hian a hun a hmang a ni ta mai a. Dar sawm leh chanve bawr chho velah khan a rawn buai tan ta tlat mai a, a mitmeng te dik lova tawng te pawh kha rawn tawng vai chho a, chutiang chuan a hun kha a rawn hmang chho a, a buai chho a ni ber mai. Chutah chuan kan thenrual tha te, awm hnai te leh kan doctor te, kan nurse te nen kan han in rawn khawm a, kan theih ang angin kan lama han inphurh chhuah mai hi tha anga kan ti a. Chutah chuan kan insiam nghal sawk sawk a, chawhma dar khat bawr velah khan kan rawn inphurh chhuak a, a hau tak ang reng khawp mai a, a taksa chak lo bawk nen drip Khai ngai bawk si, chutiang chuanin theih ang tawkin kan rawn inbuaipui a, kawng a kan hre tlang vek mai a, hetiang dinhmun hi a lo ni bawk nen. Chutianga kan rawn inphurh chho ah chuan amah pawh thawm a nei reng a, na lutuk ni si lo hian a kha tawk hian a rawn ri leh thin a, chutianga a rawn rik lai chuanin Enkawlpui kan pel thla sekut kan rak thleng lo. A kawng zan lai chho velah khanin a muhil chho tan niin kan hria a, keini pawh khanin hetia muthilh thei chuanin a tha ngawt ang e, amah pawh na lutuk tuar lovin luhai leh luna kha ni ber mai a, a natpuia chu khawsik a tam lo a, a awm lo tih thei a ni a, chutiang chuan. A thleng thei mai ang a, kan ti a. Nimahsela kan han tlan zel a, thawm a nei lo ta tial tial mai a. Kan ngaih that loh chin kha a thleng ta a, chutah chuan Mami kan doctor min rawn kalpuitu chuan a marphu ka khawih reng a, ka hmu ta lo tlat mai a tia kan ding a. Chutah chuan kan theih ang tawkin kan han inbawi sawm a, a ni in a awm ah lo hnem a, keiin ka haham a, chutiang chuan ram palei vengah kan thiam leh kan theih ang tawkin kan inbawi sawm a, nimahsela Pathianin hun a ti a ni nge, tlai darna bawr velah khan. Kan koh ei zo ta lo a ni. Tichuan kan thiante heti lai awm te kan dinhmun kan hrilh a, an in rawn hruai a, heti laiah kan rawn thleng chho a ni a. Kan beisei loh tak maiin Pathian remruat kan chungah a thleng a ni a, nimahsela ringtute Kan nuamin kan hun tiang Pathianin a ruat a lo thleng ni miah ka ngai a. Kan nu hi naupang te atanga rawngbawlna rilru pu a, a hun hmang chho a ni ve a. Amah pawh hian fiamthu hian a sawi thin a. Kan tleirawl chhuahin miin Boyzone tih vel Westlife An ngaihchhan laiin kei chu ka Jesus thin tih a ni a, a tum ber pawh missionary a kal a ni a, Mizoram Missionary Training College ah te pawh a lo zir tawh a, chumi hnuah BD zir lehin Tiang chuan a hun rawngbawl turin a inbuatsaih chho a. BD a zir hnuah keini la intawngin tiang hian kan inneih chho a, hun rawngbawlna hmunah kan hmang chho a ni a. Ngai dawn hle a ni. Zaninah hian hetiang hian a hun tawp chu a lo hmang chung a. Nimahsela amah nun atana ka lawmpui em em te chu hlawhtling te atang hlauhawm pawh tunga inbuatsaih rawngbawlna leh hlutpuk a ni. A hmuhbawlna hmun atangin a chatuan hmun a pan tih lai hian ka hrilhru chu a ti lawm tum a ni. A rawn thawhna hmun a kem ka biak a a hun tawh thawk hmun hi zawh tai lamah duh dan pawh ni ka hre. Zaninah hian kan ngen duh cheu chu keini la dam keini hi pa pa hi min thuam pui rual in amah erawh chu lawmpui rawh u tih kha ka ngen duh cheu ni. A hun tawp a hman dan hi a duhthusam ngei a ni ang. Zaninah hian kan sawi tak a tir a kan sawi tak ang khan kan chunga inhratna zawng zawngin keini chuan kan ru seng lo ang che u. Nimahsela ru theitu Pathian a awm a, tiamthatna lan chhuah tir thinlung i nei hi Lalpa lawm zawng a ni. Ani chuan a let tam takin tisa leh thlarauah a hlim. A ru lam chu tih ka ring a, chu chu kan tawngtai pawh na pawh ni rawh se. Ka lo hei a in ka sawi theih che tha nge.